Thlirtute in chavain chibai leh vek ule. Awle tun tum chu hei thil serious tak mai leh lungchhiat thlak tak mai a thleng niin kan hria a. He thil hi han en liam mai a harsa em a, thil dik tak a nih phei chuanin i thil serious tak a ni a. Tin, a lungchhiat thlak bawk a, i helaia thu rawn post kan hmuh ang hian han chhiar chhuak zui nghal ta mai ila, i Nunmawia Pautu tih hianin i group pakhatah a rawn post a, a thu post hi a confi bawk a, a dik turah ka ngai a. I a thu post ang hianin thil kan sawi tam hmain han chhiar chhuak zuai zuai ila, Farkawn khuaah insawisak hlumna a thleng em ni tiin bul a rawn tan a. Awle, chhiar chhunzawm ang. Champhaiah December ni 14 2025, Pu Si Lalram Enga kum 44, Pu Rammanga late leh Pi Ngun Hlei Zingi late te fa Farkawn Chhimveng Theirawkawn a mi chu tukin zing dar nga vel khan an chenna inah a hliampui tuarin a thi a. A thih danah thil fel tawk lo a awm nia hriain vawiin khan ruang hi Farkawn damdawi inah postmortem a ni a inti a. Awle, chhiar chhunzawm zel ila. Farkawn VCP te hnen atanga thu kan dawn danin Pu Si Lalram Enga hi nimin khan Myanmar ram lamah kalin Farkawn VDP ten ringhlelin an lo haw Farkawn VDP ten ringhlelin a lo haw lam an lo chang a, nizan zanrei tawhah zu fun eng emaw zat a kut atangin an man a, Village Defence Party VDP ten thu an zawhfiah hnuah an chenna inah motor-a hruai a niin tukin zing dar nga vel khan a boral zui ta a ni, a ti a. A chhungte chuan he thihna thilah hian thil fel tawk lo, thihna khawpa kut thlakna a thleng nia hriain FIR Police hnenah an theh lut a. Farkawna Police duty te bakah Dungtlang leh Champhai atangin Police tam zawk Farkawnah kalin Pu Si Lalram Enga ruang hi Farkawn damdawi inah postmortem examination tih zui nghal a ni a, Mizoram Police te chuan Farkawn VDP mi leh sa pasarih te thu an zawhfiah hnuah heng mite hi Champhaia thu zawhfiah zui atan Farkawn atangin Champhai panpui an ni, a ti a. Chhiar zo law law ang. Boral ta Pu Si Lalram Enga hian fapa pakhat leh fanu pali a kalsan a, a nupui nen an awm hran lai a niin tun hma lamah ruih theih thil vanga an khawtlang hruaituten an lo zilh hau tawh hnu a ni tih thudawnna chuan a tarlang tiin a rawn post a, a thu rawn post hi a kim changin a fiah fai bawk a, a rintlak turah ka ngai a tin hei picture a rawn dah bawk a. A thlalak han en mai hi chuan an sawisa nasa hle tih a hmuh theih a, aa hai rual a ni lova, a hnunga vuakna hnu hma te leh pem te leh a duk te khi han en chuanin an sawisa nasa tih a hriat a ni. Hetiang khawpa han insawisak hi chuan mihring pangngai tan chuanin aa han tawrh zawh rual a ni lo a ni tih kha kan hai lo awm lo e. Hetiang khawpa insawisak tawh hnuai hi chuan mi pangngai tan chuanin aa mi chak tak nih loh chuanin mi chak tak pawn an tuar chhuak zo angem tih hi aa ngaihtuah fe tham a ni a, hetiang khawpa han insawisak hi chu amah mah lo maw tih hi ka ngaihdan a ni a, tun hmain nikum lamah te pawh David-a an lo sawisa hlum tawh a, khang atang te pawh khan ih inzir awm hi a ni a, thil sual an lo ti a, aa ruih theih thil an lo kawl emaw, ruk an lo ru emaw pawh ni se langin VDP tih te, Local Council, aa yma te, hetianga midang misual te ti mai ila, thil tisualtute kut lo thlak vak vak hi aa dan hian a phal lo a ni tih hi kan la hre chiang tawk lo emaw ni aw tih tur hi a ni a. Thil an lo tisual a, thil tisualtute an lo man a nih chuan Police hnenah thuneitu sang zawk hnenah te thlen mai ta se la, hetiang thil hi a thleng lo tur hi a ni a. Mi pakhatina nunna a chan leh phah chhan chu A, Police te hne, Police te hnenah khan lo hlan ta se la, naupang panga hian pa an la nei ve mai tur hi nia, an pa chu eng anga sual pawh ni se la, hei heti laia rawn tarlan dan chuan fapa pakhat leh fanu pali a kalsan a, a ti a. an nu nena an inthen lai a nih hmel bawk a. Hetia a fate an kalsan tak mai pawh hi a fate pawh an hrilh hai dawn em em a, an khawngaih thlak ka ti a, amah tak pawh hi thil sual pawh lo ti se langin hetia thi khawp hial a han insawi sak hi chu a run thlak ve deuh a ni maw? Dan ang takin hma la ngei sela tih hi a duhawm khawp mai. Hetiang hi a thleng nawn fo ang tih hi hlauhawm a, dan ang tak hianin hma la se langin heng VDP tih te, yma kan tih te pawh hi dan lampang hi in hrilh hriatna hi kan mamawh deuh ni hian ka hre thin. Nang enge i ngaih ve dan le? Awle, a dawt leh ah chuanin hei Singapore lamah kan unaute, kan Mizo unaute, Myanmar lama kan Mizo puite leh Mizoram lama kan Mizo puite pawh a niang chu. Sunday ah hianin hei park pakhatah hmun pakhatah City Hall bulah hianin an thu khawm thin a. Chu an thutkhawmnaah chuanin thil ei tur chi hrang hrang te, an siama chawhmeh te, Mizo duhzawng te, kan ka duhzawng hei Mizo ina kan ei duhzawng chawhmeh hrang hrang bawl te a ni emaw, ah bai tih te, kan te pawh a niang chu. Heti lai rama Singapore rama an chawhmeh siam ang hi a tui lo em em a kan tan chuanin ah chungah chuanin hei, Mizo duhzawng ei tur tiin an lo zuar ve thin a, an theih ang tawk tawkin an lo zuar ve thin a, mahse hei hi Singapore dan hian a phal lo a, duh duhna hmuna thil lo zawrh ve ringawt hi Singapore hian a phal lo a ni. Tin, park ah hian an ni phei chu park hi an vawng thianghlim em em a, an ni ramah hi chuan dan chu dan a ni tawp mai a, hei helaia video kan hmu ang hianin Park ah hian kan Mizo puite emaw ah kan Myanmar lam te pawh an ni ang, chungte chuanin eitur an lo zuar a, heng an eitur zawrh te hi ah duty ho in an paihsak miah miah mai a, hei kan hmuh ang hian video kan hmuh ang hian an paihsak lai hei ah duty ho in an khawmsak miah miah mai a, an ren lo khawp mai. Hetiang hi thil thlen dan chu a ni a, Singapore ah hianin ah Chingam tih te, kuhva tih te, ah sikhar te pawh a niang chu an ben vek a, dan phal loh a ni a Singapore ah chuan mahse a rukin heti lai hmun velah hian an lo zuar leh thin a, vawi tam an lo man tawh a, marawh chu hei ah an sim hlei thei lo va, tun tumah pawh hian hei man an lo tawk leh a, an eitur siam te a tawp tiin an lo paihsak a ni a. Singapore chu kan hriat angin ram hi a thianghlim em em a, dana an dah tawh chu an palzam mai mai lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. A ram mi leh sate pawh hian thu hi an awi a, dan hi an zawm tha a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Tin, hei heti laia kan unau tena an eitur zawrh te, thil thawmhnaw te pawh a niang, pheikhawk tih te leh hei kawr tih te pawh a man man zawk ten an lo zuar thin a. A bikin Maid te hian thil an zuar nasa em em a, sum tlem te a ti khan an lo hlep a, sum dawnna tiin bul an lo tan ve thin a, marawh chu Singapore ah hi chuan fimkhur a ngai em em a ni tih hi hre lo tam tak an awm thin a, chung ho chu hei a hnuah man an han tawh hian an khawngaihthlak awm thin em em a ni. Nang enge hetia Park vela hetia thil an lo zuar kual thin hi aah enge nang i ngaihdan tih kha comment lamah hian min han sawi sak ve langin hetian an thu khawm leih leih a, thil ei tur te hi an zuar a tikhan ih ei tur tui tak tak te chu an siam ve thin na meuh mai mahse a Singaporean ho tan hi chuan thil tenawm leh tawp kha a lo ni a chuvang chuanin an man sak ta a ni. Tih zawng kha ni se langin he channel i lo thlir avangin kan lawm e.